Vawk Vulhtute Hriat ke Khawlhring official Piggery YouTube channel Vulhtute Chibeule Vawkpui no an Neih Lai Enkawl dan kan soidon ani Vawkpui no an Neih Lai Enkawl dan Vawkpui hian atlang pui thu in niza som pakhat niza som pahnih niza som pathum niza som pali niza som panga le niza som paruk vel no an paya niza som na tang chuan no nei theidin hmuna an ding reng to ani tin niza pakua aya rei lo no an paya an nein Vawkpui adam lo tlang pui thina niza som hni aya rei no an paya an nein Vawk no te piang tlem emo Vawk no te piang tam emo Vawk no te apum chunga thi an omwang emo ani tlang pui thin ani niza som na tang chuan no nei thei din huna an ding reng to ani no nei a hun dona ngun le zuala Enkawl tur ani ano Neih Lai hriat lo pal hi hlona na satak ani theiani ti hriat tur ani Vawkpui no vei hriat thei dan tlang pui te an hle thei lova cho an ei thadu lo bu an suala an zung zing em an sera tangin bolhlo alo chuak thin ani anute atanga aput thin bok anute alo put ani chuan anute aput atanga darkar som pahnih chungin no an nei tlang pui thin ani Vawk no nei hun chung hi achia soi thei lo ma se darkar thum atanga darkar li chung vel ani tlang pui thina chu aya rei emo rei lo emo po aom thei ti hriat tel tur ani ano te alo lor chuak to ani chuan kut silfa in asan zonga lo po pui atha anei zo le zo lo hi hriat a har thina akhat to viau ani chuan chhul thuana mum thum thun tur ani darkar som pahnih hnuwa mum thum thun le tur ani ala nei zo lo ani poin alo chuak le tur atan pui zok ani no nei chungchanga har satna omani chuan mithiam te ron vat thin tur ani Vawk Vulhtute Hriat ke Khawlhring official Piggery YouTube channel hi ilola subscribe lo ni chuan khongain min subscribe sakla notification bell khai on phei chuan video thar a chhuwa piangin ifarsi a theidon ani